Kan lung ta ta par ve lo. Aw! Inpeih tawh e! I lo thleng dawn tawh em? Aw, aw le, ka phur tawh teh mai nia. Ka taksa hi chu ka enkawl luk ve a, ve a. Fa nula tlangval nei tawh chung hian nula emaw min la ti sup hlawm a nia. Aw, aw, aw le, lo thleng vat la. Aw. Nu, ka nu, i ngei tih dawn a, zikar ah leh nghal i va han pur hmel em em ve. Nizanah insawi zawina chhuak thar tha deuh an sawi a, tih ve chhin kan tum mawle, a hming pawh ka hre leh tawh lo. Tunlaia an sawi lar deuh yoga an tih hi ni lo maw? Aw aw, yoga mawle, phai atangin Yoga master a lo kal a, min rawn zirtir dawn mawle, i duh ve em? A ho e, thil thar lawm thlak emai, ka pai hri lem chu chu. Hrilh hran nang, insawi zawi te chu thil tha a nia, a phal em em ang. Chu chu, a lo thleng aniang, lo lut rawh u. Aw aw aw, lo kal rawh, nangmah hi Suresh-a i ni ang maw? Hey, morning morning madam. Keimah Suresh ni e. Tele min keimah lam tlai deuh lam le. Excuse me. Pawi lo, pawi lo. Hetah thu rawh aw. Yoga zir chuan pawisa chawi a ngai em? Nai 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 engmah sawi ngai lo ang nangmah si maw ka ti. Kutah keimah pu ten keimah ni ramah pawisa pek vek lo. Keimah sawn a duh piang in free in zirtir vek thei ang. Free mi e. Pu chabi. Dena nahi parega. A va tha ve fi te chuan tunah ti nghal ila naktukah thian te pawh sawm ang aw. E nangmah ka ti duh tawkin sawm rawh thian tam tak sawm rawh understand tunah chuan tlem tlem chauh zir ang ok nangmah si tiam em yoga hian maw stage hrang hrang pariat a awm a eight limbs of yoga an tia nangmah ti char char chuan taksa rilru leh thlarau zawng zawng nen lang danglam vek ang nangmah kha mi tar ni mai ang ka pi tunah chan ang aw. Ui, ka bo hu mai. Ka pian hi lamah tiang hian ka la awm ngai hauh lo va, engtin nge ka awm dawn? Aw heta heta keimah bulah thu lo ka ti. Keimah tih dan en la, i zawk e nangmah se tiam em? Heta nangmah khan ti ve rawh. Asana kan ti phawt anga sap chawng chuan foster nia maw? Taksa sik sawi dan vel kan ti ang. Aw ka piat ah nangmah ke ka maw? Nangmah ke pakhat chungah han sip suan tir lo maw? Keimah sip suan tiah ti ka maw? Heta nangmah bawm ko kher anga tian taksa vel ka tian aw tian sik choi kual vel nga. A tha viau ang. Oi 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 ka kawng ka herh dawn. Oi a va nuam em ti zel ang. Aw nangmah ka pi keimah ti dan en la maw? Heti khan ti khan aw ti khan tin khan tin khan ti la maw? Nangmah lu sung lo ma ta so lo sur. Keimah ti dan in en ton mai rawh aw. Oi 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 a chang leh kun roi te chang leh dak roi tia. Oi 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 min tin a zo vek dawn. Oi ka kawng te ka her dawn in ka hria. Aiah aw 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 ui. Ee nangmah ka pi thiam vat dawn zirtir tlak viau dawn ni. Tuna step tar keimah ni kai leng aw. Dharma kan zir anga dharna ka ka matlab meditation confidence ka pi. Aw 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 le ti zel ang nangmah kha thiam ve. E ka pi keimah nangmah thut keimah thut danin nangmah thu rawh le ngawi rengin keimah le nangmah thu nga maw rilru sawr bing la nangmah taksa hriatna dang zawng zawng chawl hahdam aram aram sap tawngin rest vek dawn ni tihian keimah sut danin chu rawh le. Rami! Rami! Ram ropui! Aw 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 aw! U Zo, min va ti phu nasa ve, i lo tho tawh a ni maw? Eng thil ngei lo tih kha? U Zo, thinrim lo la. Insawizawi na tha deuh a nia, yoga an tih kha. Insawizawi na tha deuh maw? Vawi khat mah ti tawh suh che. Hei, nang kha. In ramah haw vang vang la, bawngin bauh bauh a tih hma loh. Lungtan a pan hma chuan rawn inlan tawh suh che. Ka va vel hrep dawn che mawni. Ka zo, tinge i thinrim a, a pawi viau a mi? A mawi nu, Kristian i ni em? Aw ni e, enga tinge a? Yoga hi Hindu philosophy thu taka innghat a ni a, Kristian tan tih chi ni ngai lo. Lalpa no leh ramhuai no intawk kawp thei lo ang tih a nih kha. Ka pa, tunhnai a chhuak thar chauh a nia, chutiang chu a ni thei dawn a mi? Nina aw, a rei tawh lo. Tunlai hian an vawrh lar thar leh chauh zawk a nia. Sawi sawi in an ti mai sia. Ni mai su e. Yoga stage pariat zinga pahnih chauh hi taksa sawi zawina lam hawi chu a ni a. Tuna in lo tih mek a meditation a ni a. Tin, Om an tih phei hi chu Hindu Pathian auhna a ni a. Self realization an tih phei hi chu mahni pawh Pathian anga min inngaihtir thei a ni an ti asin. I lo van hre em em tih tawh miah lo tur a ni. Thil hre chiang nei lo hian in arpui pawh hum zui ve leh ringawt thin. Sakhaw dang tih dan anga in tih ve zel te chuan Isua nen nun in hmang thei na. Pa, sawmna siam la, ka nu kha inhlan thei tawh em? Inhlan nghal, inhlan nghal. A mawi pa, Yaga ti a rem tawh lo aia, naktuk zing atang chuan min huak pui ziah tawh ang. Ah, kei ai te chuan vaipa nen khan in duh leh va ding dihlik ula, in duh leh va zuang ula, In duh leh va uak ula, in duh leh uak tuak tual ula i duh zawk lo mi? A ngawi pa, ka duh ber che alawm, nang lo chu khawvelah duh dang ka nei hei nep. Nu, nu, school ka kal tawh dawn nia aw. Eh eh eh, ka duak, chawi ei dawn lo awm ni? Umm, ei peih lo mai, ka kal ania aw, bye. Fel tak khan va awm la aw, Mambawi, bye. Jenny te ang rual ho hi chaw ei lo a sikul kal mai mai hi an ching a, thil tha ni lo mawle. Ka u, tuk thu in peih tawh chuan han share tawh la, pumpui lama upload pawh a chak awm tawh lo. Nang meuh pawh i thawh tawh te chuan chaw ei chu kan peih tawh ang tih ring mai rawh aw. Anih chuan table ah hian han post vat vat la, vawiinah kan thian ho in tih tur kan nei a nia. Aw le, aw le, chaw ei chu ka va siam ang e. Oi oi oi, in thian ho tih tur chu a ho awm, in inthuamna en khan Isua nen in tih hmel loh emai. Fel tak hian awm tum ve teh. Rui reng rik ngawt hi chu a hau emai. Ma, don't care, this is khawvel. Thenkhatin Zoram thar an tia, ringtu inti ve si, thim thuah nih hlauh a ming phar zek zek te, lungpui lum lo hlau em em lah bo lo. Ma, An nunah Isua ka hmu bik leu. Rawngbawltu inti ve si, eizawnna ah leh thingbulah duh ang em em. Biakinn chauh ah ni lo hian khawiah pawh Isua nen nung rawh se. Ah, nang hi thil hi i hre ve deuh reuh a, hre dik ber emaw te hi i inti leh nghal a, mi nunah buai suh. I nunah Isua lal ber sila pawimawh ber. Chawi ka siam zo tawh nia, rawn phei ru. Tiru tiru, phei ang u. In inhnial thui hma hian pakhat lah hian insiam that a tum si lo. hle mai, boring bawk si. I ning ve tho maw Hlima? Kei pawh ning tak ka ni. Effie, vawiin tlai chu kan kheuh pawp dawn mi? Wow! Joss, pawisa hi nei mi? I neih te chuan I'm ready. Kheuh pawp kheuh pawp tih reng mai a tul lo thei e. Sual a ni lo intia inruihpui tho tho, zu pangai nen a in ang reng. Hui! Jenny hi a increase leh dawn ta. Enteh maw Jenny? Hmeichhe pumping flow lai hian an ngei tuk tuk an tia sin. Hmeichhe pumping flow a? Pumping flow hi ti ve ziah. I period loh lai pawn i inziah kha. Bakah bawng hnute in ula tha daih zawk, a tlawm zawk bawk. Pumping flow leh flow loh pawh i hria mi? In kheuh pawp chak hrim hrim a nih chuan Rasgulla kheuh pawp ula ni mai lo. He Jenny, hrim hrimin bawng hnute leh Rasgulla chu ruih ve thei a mi? Kha maw, ruih duh vangin a lawm biar in in thin. Sim ru, sim ru. Hey Jenny, enjoy your life Ka beer ka lem sek, ka lu a kai deuh sek, lehkhu lengin min rawn melh sek, tha lai kan chen, hlim lai kan chen, vang lai chenin vur lai kan chen, sawisel sawisel lo mai teh. Yo bro, I like it Miten min sel kan min an sel kan in min sel min lo bei ve an lo ha ve an lain an tum zawk ve hahaha Sawi sawi mahse la ka ngei dawn chuang lo. Hey! Listen to me! Tu bumna thang hlo awm, hremhmun kalna kawng hlo awm, hlimhlo pawlna kawng hlo awm. Watch out! Engtin lo e? Or you late! I kung zawh lai kha han thlir teh. A tawpna tur i chiang em? Lei hausak i chhuang maw? Chatuan daih i ring maw? Tlai luat hian pawina a nei ngam e. Nang ruih hawng lo haw tawh rawh, ding leh pan a ko che hman pawh ta i tlai ang e. Jenny hian ti dik, tuna kan hlimna hian chatuahna daih dawn lo. Joss, haw u, Hlima. Kan tlai hma hian beer en leh rui hi sim a tha in ka hria. Nia, a dik khawp mai Jenny, beer inna bula awm ve reng chung hian engtin nge i in ve miah loh thei a? Chu bakah school kan test vel pawh hian i entawn lo thei zawk e. School thiankawmna leh khawi hmun pawh ni sela, kan thinlunga Isua awm reng a, amah kan ṭi nih chuan sual tih hi a ngam awm ve lo alawm. Haw u, keini pawh hi nun tharin nung tawh ang u, kei chu hremhmun a kal hi ka hlau teh ania. Nia thaw Effie, Krista tel lo hlimna hi chatuan hremhmun kal phahna chuan a haw deuh tlat. A dik, haw vat vat ka duh. Ka biak pawh hi ka pa hnenah peih turin ka submit dawn, ka sim dawn tih a hriat chuan a lawm ngawt ang. Haw lo hun tawh nih hi, kei chu hetlamah hian ka haw tlang mai ang. Awle, keini pawh kan haw tlang nghal mai ange, bye bye aw thiannu, bye. Lalpa, ka lawm e, ka lawm tak zet e, ka thiante i hnen a i hruai kir a, khawi hmunah pawh nangmah nen hun an hman zel theih nan awmpuiin venghim tlat ang che. Hey, nang kha lo ding lo. Kan man to tho tho che. A chi to lo ve ro. Hey, ka ni lo. Min ka nei ve. Engvai nge min ma in tum ve ringawt a. tlan chhe ve khang lang a, min ti hah lutuk. Kan vaw hrep mai che. Midang tih mualpho thubuai vanga man i ni. Tumah a ti mualpho lo. Ka ruiah thu in nei lo bawk. MLPC Act hnuai leng kan nih hi min chhuah ro. I rang, i rang peih reng mang e. Kan char char teng che. MLPC Act chu sawi lo mai teh. Dan phal bakin i rui. I rui, i rui! Chuvang ringawt pawh chuan man tlak i ni. Tunah hian Rose hi i tih mual phaw vangin man i ni. I lakah FIR an theh lut leh nghal. Finfiahna tha tak nen. Haha! Rose hi ka ti mual pho maw? Awi awm lo lutuk. Facebook ah Rose hi pic i upload a, caption ah call girl tur awm chuan rawn sawi rawh ti bawk a. Chu chu Rose hi i tih mual pho na ni lo maw? Aha! In finfiah thei a mi? Chutiangin ka ti lo. Hemi hian a ti chiang em? En rawh, en rawh. Remove leh mah la. Hemi screenshot hi WhatsApp velah a darh nasa tih hria em? Hello, Pu Zoa i ni em aw? Aw, ni e, enge ni ta? SI nun dika ka ni a, hei in fapa Rinsiama, RS-a tih a koh kha mi tih mualpho thubuai avangin tunah kan man a, kan rawn hriat tir cheu a ni e. A ni maw? Awle, kan rawn tlan nghal e, ka lo nghak ru. Sihal u kawnah kan awm mek. Thana lam kan pan phei vat dawn e. Mah chu chaw ve aw. Keimah pawisa ka vawiin ah khawi khawi tia min lak sak daih lo. Nangmah nih police khan na tak takin vuak sep lo. Kan mai teh, ILP pawh i nei mi, kan man ve mai tur che sin. Keimah ILP dik tlat tlat mai lo. Ama tlangval chu sual em in Kristian ni reng chi duh ruai a, mi dang te a awm vel a, Kristian chu tha lo aniang. Keimah kal bang bang nawn thla va leng ve pat te. Kal teh kal teh, tawng thei ve par par hle mai. Iris, ka fapa, engpawh nge i khawih le? Police man ngai te i awm tak mai le. SI nun dik a i ni ang maw? Min lo be tu kha. Hei, engtin nge ni dawn? A ngaihna kan va hre lo em? Engtia tih chi nge ni dawn le? Case file a ni tawh a, kan hruai phawt ang a. Dan anga tih ngai kan ti phawt ang chu. A bak chu tih vak ngaihna a va vang rih awm ve. Umm, a ni maw? Ni e, kan tih dik loh man chu tuar tur kan ni alawm. RS-a pawh hian insiam thatna atan a hman phah mai thei asin. Nia, kan kalpui phawt ang a, ka hma haw ula, chanchin chu a rang lo in ka inhrilh leh dawn nia. Ni e, Pu Zo, kan kal phawt ang e. RS, kal rawh le. U Zo, kei zawng ka fapa hi ka lei nat em mai. Ka nu, ka pa, in fapa hi misual ka nih hi, in tan hian hmai tlak ka ni lo. Chhungkua leh khawtlang tana hnawksak ka ni a, Rosie ti mual pawha min puhna pawh hi ka post lai awm reng reng ka hre lo. Ka rui reng a. Harhfim a awm lai ka neih loh avangin ka hre lo pawh a ni mahna. Ka pa, in lo thlen hma deuh khan vai pakhatin min nui suah a, Kristian ve si tiin hmusit takin min diriam a. Kan Kristianna leh kan Pathian ka ti mualpho hle a ni tih ka hria. Ruihhlo leh khawvel nawm chenna laka inthiar fihlim te, midangte laka awm dan mawi leh social media hman dan dik te ka zir thar ve tawh ang e. Ka nunah hian Isua Krista hian lalna a chan theih nan in lo tawngtai zel dawn nia aw. E, ka fapa, zam reng reng suh. Thinlung zawng zawng a Pathian i thlang a nih chuan Pathianin a ngaidam em em ang che. Hello, Zuia. A mawi, i buai em? Rawn len ka tum a. Buai lo e, lo leng rawh, nang te chu duh hun hun a i lo leng thei lo. Tel thei e, ka chak deuh a nia, awm in dam em? Jenny nen chauh kan awm a, a reh bawk nen, room ah te kan lo mu vel mai mai a, lo thleng vat rawh aw. Awle, ka rawn thleng vat ang. Kan rawn riang mawi turin ka duh lai Suipuitea chuan he lai a rawn vawr e. Lamtluang, lamtluang zau kha a tan lo kian thu khai. A ni duh lai hian nghakhlel takin ka lo thlir reng si a. Kei ka tan chuan a mawi chung chuang asin, val zawng zingan a zun lengah thaleng rawn tuai ka uai zo ta. Khar dum rawn sawn se, tuanten changah ka lo vawng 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 na nge, ka lo vawng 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 na nge. Lo lut rawh u. Ka rem tuan. Chhimbai rawng pawh a danglam hman vekin ka hria. Muang viau zel lo teh, min lo ngaihtuah tuk vang a nih kha. Ngai ve bawk e. Lawm awm thei e, i nu leh pa te khawngin awm. Chu chu alawm, ka nau a resa kha police in an man a, an va ngaih ve nih kha. Ekhai, eng en man a? Facebook ah mi tih mual tho thu buai vel a nih hmel. Ehe, va in sia lo ve aw. A mawi, kum thum lai ka inngaizawng tawh a, ka hmangaih zual zel che in ka hria. Kei pawn ka hmangaih lutuk che maw? Ka tan hian i rinna hmu thei lo chu mak ka ti thin. Hmangaih tak tak lo ni ti hian ka hre deuh. Nupa kan nih hunah ka thinlung leh taksa engkim hi ta vek a la ni dawn alawm. A, tunlai khawvelah inneih hun an nghah kher ngai lo, min hmangaih lo aniang. Ka hmangaih lutuk che, Pathian thu hi tunlai khawvel milin a inherem lo asin. Inneih hma chuan ka thei lo a ni. Tawk lo se, inneih hma min hmangaih tak tak a ni tih i finfiah thei lo ni chuan inthen mai ang. Zuia, i tana nupui tha tak ni turin ka inbuatsaih reng thin asin. Hetiang thil avanga ka hmangaih lo che a ngaih ngai a nih chuan i thu thu a ni e. Mahse ka hmangaih tak zet che. A tawp nan ka zawt leh ang che. Min hmangaih a, ka nupui nih i duh tak zet a nih chuan ka thu i ngai pawimawh tur a ni. Ka duh chu min tih tawh hmasa dawn em? Zuia, ka hmangaih che, i duh zawng zawng tihsak che ka duh, mahse hei hi hre rawh. Nang aia min hmangaihtu, nang aia ka duh zawk leh ka hmangaih zawk Isua Krista thuawi hi i thuawi aiin ka thlang e. I duh chuan i haw nghal thei ang. A tawk a nih chu. Lalpa, eng hunah pawh, khawi hmunah pawh nang nena kan len dun theihna ai ropui a awm lo. Nangmah nena ka nun ka hman zel theih nan mi tawmpui zel ang che. Amen. Amawi! Amawi! Enge thil awmzia? Ka nu! Zuinin kan inkhar tawh. Ekhai aw! In induh tawn viau emaw ka lo tia. Ka hmangaihna taksa hmanga fiah turin min ti a, Pathian hmuhah engtin nge ka tih theih ang? Min phatsan ngai miah lo tu Isua chu ka mihring hmangaih em em lakah pawh ni se, ka phatsan thei bik lo a ni. Eng pawh tawkin eng pawh i chungah thleng se la. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh. Tichuan nunna la lukhum ka peng che. Titu kan Pathian hian min tiam thlawn dawn lo tih hria ila. A tan rinawm taka nun hmangin khawiah pawh Isua nen kan nun hmang zel ang u aw. Hmuhnawm hle mai. Zaina kha tiang tho hmuhnawm.